Zobawm nula leh Keimi episode pahnihna. Zochhunga'n a thianpa nupui a hmuh chuan a khawngaihin a pasal ruang pawh a hlawm thei lo tur leh khawi khua nge an inben belh ve ang tih thlengin a ngaihtuah a, a khawngaih hle mai. Amah Zachhunga pawn Thih thleng ka venhim a tum ruh hle a ni. Mualkawi khaw lam ve thung pawh an thil tawn teh hrep avangin Lalupa leh Valupa thenkhat thu chu a inkal ta nuai mai. Taiuka erawhin Vunga hi keimi a ni tih mi pasarih lai thusawi kha lo pawm ni ta ila a nih leh. Khawti ral kheltu Sapui nen hian engtianga thawk dun thei nge an nih tih chiang takin in sawi thei si lo. Lo thawk dun ni ta ang sila, hei ai hian kan ram vulh te hi an bo nasa zawk daih lo maw? Kan thil thlirna tlang atangin kan thil hmuh dan hi a ang ve ruai a hmuh hi a awm thin a, nunphung thlir fiah thiamna nun nei mi tan chuan Chawngthangvunga hi kan khaw tana thil a thil tih zawng zawng ngaihtuah hmasa phawt ila, chuta tang chuanin kan thil thlir dan leh hriat dan pawh a intlak ka ring a. Thil hi a lan dan anga teh hi a dik lo fo a nia, a ti a. Lal inchhung chu a ri mur mur a, upa thenkhatin, Keimi a nih tawh ber a hnu, nakin lawka kan khaw tana hnawksak tur a ni tho tho. Chuvangin, Lalpa, engthlirna tlang mah ngaihtuah thui a ngai lo. Zopui fapa atangin a chiang mai dawn lah a ni, an rawn ti sap sap a. Putar pakhat, Taithuama an tih hi a awm a. Chu pa chuan hetiang hian Lalpa hnenah, A thil hmuh dan leh hriat dan a rawn sawi ta. Lalpa, hei kan pasal tha te, khaw chhung an rawn luh hma khan Zopui te inah Vunga a ai hnah pah pui pasal tha za chhunga leh a hote an lut huk a, thawm ngaithlain ka ring kan fan deuh e ka ti a, chuta an thusawi erawh an nufa a tlanbo tur tlanbo tura hrilhin Senchhuah lui lam an panpui ni awm a ni, a rawn tih leh zel takah chuan Lalpa pawh a ding ta hluai mai a. Kan that ang tih pawh ni lo, thu zawh chian hma hauh a, hniak chiah min hniak chiah min hnut chhiah ngam chu Tlangaupa tlangval pahnih hruai la, ka pasal tha zinga silai chilek thiam ber Zingtiala kha ko haw nghal rawh. Tin, ka pasal tha bual zau a, ralrel thiam leh kawl hnam chilek thiam hianin hma hruai nghal sela. Tichuan, Pahranga mit anga mit tha tumah an piang leh tawh lovang tih thei tur hianin an hnu leh an chin hre zel thei turin hma hruai bawk rawh se. Tichuan, zing tiala lo thlen hunah tlangval 50 velin Tlangval 50 vel in thawk chhuak dawn nia, a ti a. Upa Kawlkunga erawh chuanin, Lalpa, pasaltha pahnih khatin hei aia tlangval tam zawk hi ho mai sela, pasaltha tlangthang hat hlir i han chhuah tir tur hi vanduaina pawh an tawk zawk palang a e. Vanduaina pawh an tawk zawk palang a. Chuai chuanin tam hneh zawk ila a fin tlak lo maw? a rawn ti ve leh a. Lo do lut a erawh a ngaihdan a nih hmel lo fu mai. Kungah hei leh chen ro min relpui hnuah kan pasal tha te theihna san zia pawh i hre vek turah ka lo ngai a, i lo hre kim lo nasa hle mai maw? Pasal tha za chhunga hi tiang mai maia tlawm ngai lo leh a hun taka ngaihtuahna fim senga hmala thiang tak a ni. Chu mai a ni lo, inmal beiah phei chuanin a than mawizia kan hre vek. Nikum sahmul phah tlah laia rawl rala an va chet chhuah khanin tlangval panga a hruai a, Tlumther khua timang anga tiral kheltu ber chu za chhunga remruatna fing zet a nih kha maw? Tunah pawh ka pasal tha pahnih khat hova an kal a nih chuan kut bengin an rawn haw dawn lo tih hi van kawk meuhin ka sawi ngam sak. Za chhunga a cheng man thiam em em. Pahranga kaiza vengtu Zingtiala leh Bualzava an awm ang a, ka beisei pawh ka ti sang ngam e, a ti a. Hetih lai hian Zingtiala pawh khawchhung a rawn lut a, Pasaltha Pahranga leh a ho a hote chuan e a rang lama lo thupek a ni tih hrilhin tlangval sawmnga bawr vel nen Chawngthangvunga nupui Zopuia te nufa man turin mi hrang rual chuanin khua an chhuahsan nghal a. Zopuia te lam pawh Senchhuah lui an thleng tla ve ta a, Zachhunga erawh a ding dat a, Naute u, Tunah hian mi rawn um zui ngei dawn a, a hmanhmawh hmanhmawh takin an rawn kal ngei ang. Ralthuang, vutbuak, hei hi hre reng ang cheu. Zopuite nufa kan tlanbopui avang hian kan chungah lal pawh a lung ni lo hle dawn a, khua atanga hnawh chhuah kan nih loh pawhin hremna lian tak kan hmachhawn ngei ang. Chuvangin eng pawh a thleng thei a, kan thei ang tawkin Zopuite nufa chu Kan chhan him hram hram a ngai dawn a ni. Zen rim ka hre tan ta. Zopuite nufa saw ral tum nang leh Dailova hianin lo va kal chak pui deuh ula, kei leh Tawnliana te pasarih ho hian kan lo ti khawmuang thei deuh chuan ka ring. Kan lo tih khawmuan thei deuh chuan ka ring, a ti a. Tichuan, Raltuma pawn a silai hnung puak nghalin, U Zopui, hmanhmawh deuh hlekin kan kal dawn em ni niang? Senchhuah lui hi tui tlem lai a ni hlauh va, khulai lungpui lian tak lo ding pawng luah atang khuan he lui hi kan vat i tum teh ang u khai, tiin Raltuma chuanin hma a hruai nghal a. Dailova pawhin hnu rawn dawlin Zachhunga te lang Zachhunga te lam pawn an rawn zui ve leh nghal zel tho a, an inhlat deuh tawh avangin tawng ri erawh an inhre pawh thei ta meuh lo. Hetih lai hian Zopui te pawh Senchhuah lui an kan fel ve tawh a, Mauhak tlang lam an panpui leh a, Mauhak tlangah hianin kham sang tak mai a awm a, a hnuai chu Arthlak lui an ti. He lui hi lian ve thawkhat tak a nih avangin Thal va ek charah pawh lui chu a luang delh delh reng a, tlawng lui zu finin Mauhak tlang pangper atangin Arthlak lui panna kawng hi a awm a, chuta tang chuanin an chhuk tla a, tlawng lui an pan leh ang a, tichuan Parva khua an lut thei dawn a, Parva khua atangin Zobawm pawh hi a hla tawh lo a ni. Zopui te pawh Senchhuah lui an kang hnu rei fe an kal hnuah silai puak ri chu an hre tan ta a, Raltuma chu a ding tlat a, Ekhai, an dang bet rei lo tawp ang, U Zopui, Artlak lui kan thlen hman chuanin Tlawng lui a hla tawh lo va, Tlawng luiah Parva khaw tlangval an awm ngei ang. Heng kan harsatna engkim hi kan hrilh a nih chuan min pui ngei bawk ang, a ti a. Hetih lai hian Chawngzama pawh a lungngaih hmel hle mai. Ka paral tum thawm hi a rawn hnai riau tawh ania aw, a rawn ti ve sap a. Zachhunga te lam pawh an tukuli sei tha riang ruang hmawr chu a puak alh sen leh zuai zuai a. Senchhuah lui an kan hnu lawkah Pasaltha Pahranga te pawn an rawn kan ve hnuah an insai tan chu a ni ta der mai. Chulai Mauhak tlang panna tur ruamah zen khu chu a zam chho chiai chiai mai. Pasal tha ten a tuar thawm ri leh invauna aw ka chu a khat tawk hian a rawn ri leh thin a. Zachhunga rilruah erawh chuanin kap chhunga han awm ve theih sila a hma chu kan sawn deuh ang mawle a ti rilru reuh reuh laiin Khamliana chu silai mu silai mu dawngin a let lawm tawp mai a, Ekhai, naute u, pali chiah kan ni tawh e, mi pakhatin pahnih zel tlukpui i tum tal ang u, a ti a. Amah za chhunga bawk chuanin a chen rang chuanin an au tir ve leh ta, Pahranga te lam pawh an hlawm leh ang nawk zel a. Bualzavan, Zachhung, inpe mai rawh u, Keimi avanga in nunna hlu tak kha dah kham a ngai lo. Nunna hi a hlu sin. Khawkhat insai insai hi enge tangkaina le? a ti a, a rawn au lum lung a. Zachhunga pawhin a silai saw that pah a, a malpui hliam en pahin a au let ve nghal a. Thil nihna hmuh fiah tum hmasa lova ming thatna ringawt buaipuitu hianin Nunna hlutna ka sawi chhuak e i rawn ti vei a maw? Khawnbawl upa leh kan lal bula tlak thlum tum upa beng hriatah chiah pachhia leh chanhai te tanpui duh mihring hi ka ten a nia. Ka thian vung atan hianin ka thih thlengin ka tang ral raih dawn a ti ta siah siah mai. Bualzava erawh za lo tak hian a nui hawk hauh a. Kan tam hneh lutuk tawh chu tlem te in nih kha maw? Khang i thusawi zawng zawng kha za chhung a dik alawm, min thatna tur a nih phawt chuan ka thenawmpa lu pawh ka khai duang chu le a tih laiin za chhunga awmna bula lung chu a rawn kap per sawk a, za chhunga chu a thaw halh a, Hei pali chiah kan ni tawh a, Zopuite nufa chu khawi lai tak thleng tawh ang maw tia ngaihtuahin van lam chu a melh vang vang a. Heti lai hianin chhak leh thlang lam atanga rawn nawr tawm nghalin Mualzava te leh Zingṭiala te chuanin an rawn kap ta a, Zachhunga naute zinga Naupang ber Thuama chu duh lo pai ang mai hian a awm a, ngenmu hianin a rawn su leng nghal lawp mai a, a za chhunga te lam pawh tih ngaihna awm ta lo chu. Chempui vilik chungin Bualzauva te lam chu an pan ta. Ni e, midangte tana nun tam Paitu Zuchhunga chuan a hun tawp tling a, a thianpa tan nunna a hlan ngam si. Hringnunah hianin thisen chhuahna karah pawh ngawi renga dawhtu leh tuar thintu an awm si a. Raltuma te lam pawh U Zopui, hei mau hak tlang kan chuangkai tep tawh nia, chawl thei kan ni lo, han insangmar leh hram hram teh a ti a. Chawngzama pawn, Ka nu, ni e, theitawp i han chhuah leh hram ang aw, a tih laia a fapa hmel mang ang lutuk leh hlauthawng lutuk a hmuh chuan a khawngaih em em a. Chawngzama thinlungah zawhna viak reng a awm tih pawh a hai lo. Rawlthar nun a rawn tem chho ve tan dawn a, Theidawpa nun kawng dik kawh hmuh thintu a pa chuan pialral kawngka a hawng tawh si a. Chawngzama tal hi chu dam khaw chhuak thei hram se a duh a, nimahsela khawvelah hianin mal ngawih ngawihin thlamuanna zawngin a vak vel ang a, a tan hlimna tur hmun a vang dawn si. Chutiang thil a ngaihtuah chhuah avangin Zopuii chu a rawn tap ri chhuak ta rawih rawih mai a, Dailovan, U Zopuii, I fapa tan tal hian i tha kha han hmang chhuak leh ta che, hei kan lawn chhuak tep tawh chu anih hi, a ti a. Pa Hranga te thawm pawh an hre ta. Raltuma chu a ding ta chawt mai. Thian pa dai lo, zanin tlai ni thla tur hi kan hmuhna hnun ber a ni dawn ta. Kan khaw boruak rim nen helai boruak chu a inang hle mai, a tih laiin Zopui pawn Tinge i din ta mai, hmanhmawh ta che u a rawn ti ve nghal a. Raltuma chu a nui deuh rah a, U Zopui, Chawngzama kha hmanhmawh takin kalpui la, kan chhak lawkah khian mauha kham sang tak mai a awm a, a bulah hmawng lian tak a awm bawk ang. Chutah chuan ar tlak lui panna kawng te tak te a awm a, i chhuk tlakpui hman chuanin in him ngei ang. Keinin kan hmelma te hi kan lo dang bet ang e. Nimahsela, kan dang bet rei thei dawn lova, chuvangin hmanhmawh takin tlan nghal rawh u, a ti a. Tichuan mittui nen an inthen ta a. Raltuma chu a hawi kual vel ruai a, thian a. Kan chhak thingse kung lian tawk tak khi inphen nan a tha dawn riau khi maw? Ti teh, khilaiah khianin kan pasal tha te chawimawina no dawn chak tak tak te chu i lo sai ang hmiang tiin an inzui chho nghal a. Kar lovah thingse kung lian tawk tak phen atang chuan an insai. Chuan an silai kua chuanin mi hrang rual ho chu a lo hmuak reng tawh a, a reilo te chungin pa hranga te thawm pawh a rawn ri chho ta sun sun mai. Zing Ṭialan hma a rawn hruai a, a han hawi kual vel chutih lai tak chuan ral tuma silai chu a rawn puak ta dawt mai a, Zing Ṭiala bekah Ngenmu tlawk lutin hneh tak mai hian a deng chiang hle ni tur a ni. A thlang thiang kung hmunah chuanin a leng tla nghal nawk mai a, Pahranga pawh a phu chiang hle mai. Inphenna zawng nghal rawh u tih leh bawkkhup a rual nghal a. An silai chu an hmet puak nghal sup sup a, chulai hmun chu zen khu chuanin a bawh leh ta chuai chuai mai. Bualzauva erawh chuanin fing zeta silai rawn puahna chhui nghalin an chhak thingse kung lian tak atanga bei an nih tih a hre nghal a. Naute u, Khilai thingse kung atang khianin min rawn sai a nih khi maw? Khawnge kan chengrang au ri hianin han hlawm nghal mai teh se. A tih laiin a tukuli sei riang ruang chu an puak alh sen ve an puak alh sen ve leh nghal zuai a, pahranga mit thatna pawh a rawn lang nghal bawk nen pahnih chiah an ni e. Kan mi leh sa pawh ni rawh se, Keimi thlavang an hauh avang hrim hrim khianin pialralah thawn liam ve zel mai tur tia an han kap let ve tak tak chu Raltuma te chuanin an dang zo lo chiang khawp mai. Hetia an inkah zawh hnu hianin Pahrangan pasal tha zing tial ruang chu tlangval pathumin lo bawisawm turin thu a pe nghal a, Bualzava pawn silai zen saw pah hianin hei An tum dan hi mau hak tlang atangin parva khua tlen an tum a nih hi. Hmanhmawh ula, khulai tlawng lui an kan a nih vaih zawngin parva ram valh chin a ni tawh a, chuvangin kan hmanhmawh a tul a nia, a ti a. A naute ho chu a vin deuh hluk hluk a, hetia rei tawk fang pasal tha hrang leh bual zauva ten Zopuite nufa man tuma an kal leh hnu hianin Ni pawh kawlah a her liam dawn ta ruai mai. Zopuite lam pawh Taite ka kal thei ta ngang lo. Nang tam hi i dam khaw chhuah a ngai si. Hei hi hriat reng ang che. Vawiina kan thil tawn hi nakina i hring nun hlawhtlinna kawnga rahbi pawimawh tak a ni dawn tih hrial a, engkim a tawp vek emaw tih tur khawpa beidawnna ruam zawh chang pawh i nei ngei ang. Hre reng ang che. A beidawn thlak hnu pawha beidawng duh tlat lo te chu hlawhtlinna hianin a zui nge nge thin tih hi vawng reng ang che aw. Nangmah tluka rintlak an awm lo tih hre reng la, thil tha i tihsak te chu theihnghilh ngai suh ang che. Hei kei chu ka kal thei tawh si lo va, tung chhoa kal mihring zingah hianin Tlanmual nena inthenawm ngam awm chhun chu dikna ngaina mite hi an ni. I dam khawchhuah i dam khawchhuahna tur a nih chuan thih hi ka hlau ngai lo vang. Chuvangin hma lam panin tlan nghal la, Mualkawi khuaah hianin dikna tung ding leh turin i rawn let leh dawn nia a ti a. Chawngzama pawh a tap chhuak ve ta hawm hawm a. Ka nu, engtin nge i tel lovin hun leh ni ka hman tak ang? Kan chan hi a rapthlak lutuk. Mahse ka nu, i thu angin ka kal ngei anga kan khua Mualkawiah hianin ka rawn let leh ngei bawk ang, a ti a. Mauhak kham lam panin a kal nghal a. Hetia a kal hnu lawk hian Pahranga ten Zopui hah lutuk lo thaw hlawih hlawih chu an va hmu ta a. Nui deuh suk hian, Bualzau, saw le, Kan duh chu kan hmu e, tiin Zopui lam chu an pan nghal a. Zopui bul an va thleng a, Khawngaih fapa Keimi Chawngzama kha an han ti fiak that a. Zopui erawh zang che eih si lo, Ka fapa chin hril tur cheu hianin mi a ka ni lo ve, in duh leh helai hmunah hianin min that nghal thei, a tih rual rual chuan Pahranga hmaiah a chil a chhak nghal thawt a, Bualzava pawh an piah lawk atanga lo nui lui deuh sakin, Hrangah engtikah mah khanu khan a hrilh cheu ring suh, chu aia pawimawh chu Chawngzama kha a kal thui hmaa kan man hi a ngai a nia, a rawn ti a. Tlangval panga vel chuanin Zopuii chu lo man betin Pahranga leh Bualzava te thian pangain Chawngzama hnu chu an chhui leh ta char char a. A hnu a thup lo bawk nen awlsam takin Chawngzama chu an va hmu theih ta. Chawngzama pawh mauhak tlang a thleng ve tep tih ah, Naupang, naupang, ding rawh! Tina tur che a lo kal kan ni lo. Thu dik kan Lalpa inhriat a duh vanga rawn zawng mai cheu kan ni. I nu nunna kan la lo va. Nimahsela luhlul i chhuah a nih erawh zawngin i nu nunna hian a tuar ngei ang tia Bualzava aw ri a hriat chuan a ding ta chut a. Muangchangin Chawngzama chu a rawn hawi a, Ka ring ngai lo vang che u. Paza chhunga te pawh in rawn kal tlang thei a, nunna hlutna hi nangni tan awmzia a awm lo tih leh tlan a rual ta nghal a. A hranga thinrim lutuk chu a ha chang a thial ri bap bap a, a mai mai chuan luhlul ka chhuah e te a han ti vel maw? Ngawi tak rawh, i pa bulah i kal ve ngei ang tiin a aia chak zawk chuan an um ve ta a. Chawngzama lah rin ai takin a lo tlan thei phian leh nghal a, pasal tha bual zava meuh pawh Thaw hlawih hlawih chung hianin naupang mai hetiang em em a han tlan thei mai chu Pahrang Ngenmu khanin a um thleng hmasa zawk ang, a remchang hmasa bera i silai kha hmet puak nghal ang che, a ti a. Hetia an in um fel hnu hian Mauhak tlang sang tak mai bul chu Mauhak tlang sang tak mai bul chu an thleng dawn ta a. Chawngzama tlan liam lep tur chiah chu a malpui zawnah Ngenmu chuanin a va deng fuh ta tlat mai. Na tuar thawm rawn ri chhunzawm nghalin muangchang hian a rawn tho chhuak leh a, luhlul chhuahin an tlan lui leh hram a. Mauhak tlang sang tak bul a tleng thei hram a, Bualzava tukuli a rawn puak alh sen leh zuai a, chu chuanin Chawngzama dar dinglam dinglam hliam nghalin a taksa atanga thisen thar lam tak rawn chhuak chu a han hup bet nghal a, mahse a kut kar atanga thisen rawn luang chhuak ngei ngei a hmuh chuan Chawngzama chu a mit sulh a, chulai kham sang lutuk takah chuanin a tla thla ta vawn vawn mai a, a sang bawk a, pa hranga te thian dun pawn Chawngzama tla lai leh ar thlak luia a tla lut lai chu hmuhin an nui deuh ral ral a, pa hranga chuanin chulai kham san dan leh ar thlak lui awm dan vel melh pahin a malpuiah keiin ka kap a, nangin a darah i kap bawk a, ar thlak lui sangha leh chak ai chaw kan pe a ni ringawt alawm. Hei, han chhuk tlakna mai tur lah a awm si lo. Lei khuanin a len thla zel bawk si. A thi em ang chu a, a rawn ti a. Bualzauva pawhin e khai, silaimu pahnih lai a dawng a. Silaimu a dawng ringawt bawk a, a tan chuan dam chhuah pui chi a ni tawh lo. A thi em em ang tiin a rawn tui hnih ve nghal bawk. Tichuan, Pahranga leh Bualzauva te chu Hlawhtling dik takin an let leh ta a, hetia Chawngzama Mauha kham atanga ar tlak luia a tlak tlak hnu hian thingbung lian tawk tak lei luangin a len delh delh chu a chel tih pawh hre lovin thingluang chuanin tlawng lam hawi zawngin a lenpui delh delh a, Bak chhelen hun lai Bak chhelen hun lai a nih tawh bawk nen a thim tawh viau mai. Heti lah tak hianin kut no nalh em emin thingluang lian tak chu zo tak hian a lo pawt phei a. Ekhai, thisen a hlauh nasa hle mai naute u. Tan lamah kan kalpui vat a ngai, a ti a. Nula pathumte chuanin tan tlang lamah an kalpui ta nghal a. Kar loah Chawngzama pawh fiah lo ruai hian a rawn meng a. Nula hmeltha tak tak pathumin an lo hual thap mai a. An zinga an hotu bera a hriat chuan, Ekhai Zamte, muhil leh rawh. Hei i hliam hi I thihpui tep a nih hi maw? a ti a, a chhe muhil leh nghal a. A tuk khua lo var a, Tangtlang puk bul vela sava chi hrang hrang hram ri avangin Chawngzama pawh a lo harh ve leh ta a. A han tho chhuak tur erawh chu a sil em em mai a, a han hawi kual vel a, a awmna erawh chu puk ni si. Inchhung nuam deuh ang a ni tho bawk nen a ngaihna a hre lo hle mai. Nula pakhat hleitling em em rawn kal phei chu a hmu a, a hnungah hmeichhe hmel naupang tak pahnih hianin an lo zui ve bawk a. Nula fel hmel tak chu a bul hnaiah a rawn thu a, a nui deuh seih seih a, Tlangval, i tho harh tawh maw? Hei le. Buh changrum leh sa hi han ei la, i harh sut mai ang. I hliam hi engtin nge i dam chhuahpui thei zawk le kan lo tia sin, a ti a. A aw te chu a fiah thain a zahawm nghal ruih a, Chawngzama pawn a ngaihna a hre lo hle mai. A phawk hru a, mak ti taka a en vung vung laiin. Tlangval, kan hotunu hi Chawngtinleri, Lasi Lalnu, i nu pawna a chanchin a hrilh thin che kha a ni a, i la hre reng em? Khua vel chhingin nui deuh ralh hi nui deuh ralh leh ngainat awm tak chuan a rawn ti ve a. Chawngzama lah a la hawi tang hru mai a. A ni maw? Ka lawm hle mai, inzarah damin ka awm leh thei a, eitur tui tak tak min hlui avangin ka lawm e. A ni leh hei, parva khuaah ka kal leh nghal, ka kal leh nghal a ngai dawn a, a tih lai chuanin tlangval khawiah mah i kal dawn lo, kan hnenah i awm ang a, hringmite tana mi tangkai tak ni turin keini ho nen hian kan thawk ho zawk tawh dawn a ni. Nunchan i zirna kawngah Partin chhingin a pui ang chenga harsatna lian zawk in nei a nih chuan a rang lamin min rawn hriat tir zel ang. Tuna ramhmul damdawi kan pek che hi Mizoram chhim lamah a tam em em a, kum 2035 velah he damdawi ropuina hi an la hmu chhuak chauh ang. Tin he damdawi thatna hi nakinah ka la hrilh chiang dawn che nia, muhil leh tawh rawh. Mut tam i mamawh rih e, a ti a. Chawngtinleri chuanin a chhem muhil leh ta siam siai a. Ni sarih a liam leh a, Chawngzama pawh a harh tha tawh hle a, damdawi chu a ngeih hle a ni ngei ang. Chawngtinleri pawh a bulah a lo thu a, tih tak fe hian, Zamte, i hun tawn zawng zawng te kha hre lo turah min ngai suh. Engkim hi kan hria a, kan hmu bawk a, i tuar Dan tur pawh kan hria e. I pa pawh kha keini ho nen hianin kan inkawm ho thin a, nimahsela hringmi a hmangaih luat a, a tawpah a nunna in a tuar ta a nih kha. Chuvangin nang phei chu hringmi thlah pawlh i ni tawh leh nghal a, an zingah hun rei tak i awm tawh a, anmahni i ngaina dawn a, i tuar thiam dawn lo tih pawh kan ring e. Mahse kan zingah i tal tam anga Heng hringmi ngaihna hi chu i nei tlem tulh tulh mai ang. Amaherawh chu hringmi zinga i i tal tam erawh chuan i pa ang tho hian hringmi kutah i tlu ve ang, a ti a. A awki chu a zawi hle a, mahse a fiah hle thung si. Chawngzama erawh chu a ngaihtuahnaah engdang mah a lut thei lo a ni ngei ang. Ka nu ka ngai e mai, khawngaihin ka nu bulah min dah let leh rawh mai rawh u, ka nu hi chhan chhuah a ngai a rawn ti a, a naupanna chu a rawn lang nghal a, a mitpih chu a tling pam mai a, Chawngtinleri pawn hrithiam taka kuah bet nghalin Vala, i tuarna hi hrithiam lo kan ni bik hleinem, i nu i ngaihtur zia kan hria, mahse helaiah hianin i la awm rih a ngai si a nih hi. I nu leh pa phuba la tur hian han tlangval deuh la, eng emaw chen i zir chhuah hunah Zobawm khaw pasal tha te tanpuina ngiatin i nu leh pa phuba i la la dawn nia. Hei hi hre reng ang che. Mi zawng zawngin do rawn che mah sela. Dikna chu a dik reng a, Lusei tlangdung hringmite hianin hmingthanna leh thuneihna an duh luat a, dikna hi an hlamchhiah fo thin. Lusei tam zawk hi dikna leh huaisenna ngaina an la ni deuh fur a, hun a kal zel anga an awm dan tur erawh chu ramsa hmang hian ka la hmuh tir ang che tia a sawi zawh hnuah Chawngtinleri chuanin Tangtlang kham pangperah saza che tha laite chu a rilru lak pen nan a han kawh hmuh kual vel a, Chawngzama pawn chulai hmun hma vel chu nuam a tiin Khawmna lai te chu a zawt nghal a, mihring i nihna mit kha i hman chhung chuan inkhawmna lai i hmu thei ngai lo vang. I hawina zawn kha inkhawmna lai chu a ni e, han en chiang leh deuh teh a rawn ti a. Uluk fahran hian Chawngzama chu a mai mit chhing ta vang vang a, a rawn a rawn meng chhuak a, A hmu theih chuang reng reng lo mai. Lasi nula Chawngtinleri chu a nui deuh ral ral a, Vala, Partin chhing hianin i nihna Keimi mizia rawn phawk chhuak thei turin a zirtir ang che, a ti a. Tichuan, Chawngtinleri pawh paltlang lehlamah la zai ang mai hian a leng phei leh ta delh delh a, Ṭawngmir tla chawhnu lam a ni a, ṭhal hun na hnung a lo ni leh ta der mai. Chawngzama pawh tla bula arsi pathum a lan hnuah sakei lian em em ah a chang ta fo va, lasi ho pawhin ṭan khawpui vengtu atan an hmang ta ber a, a thawhpui Partin Chhingi pawn a bula awm nuam a ti a, a tla hlelh hle ṭhin bawk. Vawikhat chu Partin Chhingi hianin sai rual awmna a kawm hmuh a, an chanchin chu fiah fel tak hian a hrilh thiam siam a, Chawngzama pawn zawh tur a ngah hle mai. Chhingte, heng sai malfla hi engvanga kal hrang bik nge maw an nih le? a ti a, Partin Chhingi chu a nui deuh ralh a, A hmel tha hle mai. Zamte, Sai hi a nu a hur hunah a pa hianin a lo pan mai zel a, Sai rual hi puitling chin chu a nu vek an ni a, hotu an nei ve a, a tlangpui thuin kum 16 vela upa an ni thin. Ni e, a pa hi chu a nu ho zingah hianin an tet lai chauhin chhungkaw zingah an awm ve a, an rawn len deuh hnu hianin anmahniin an tla hrang mai zel a, an fing duh phian a nia a tih laia Chawngzama ngaithla ngun lutuk leh a mitmeng han mawi danglam bik zia chu hmuhnawm dik takin a lo kir leh vang vang thin a, rin lo karin Partin Chhingi lamah a rawn hawi ta thut mai. Lasi tleirawl Partin Chhingi chu a sen ta tang tan a, Chawngzama lah a hawi buai laklawh an nui dun leh ta hak hak a, hetih lai hianin Chawngtinleri leh Khuavel chhingi te pahnih pawn an chhak lawk atangin an lo thlir a, Zamtea pawh a lunglenna a ziah chho tan a ni ang e. He keimi hi ka hmuh tawh zawng zawngah keimi danglam leh hmeltha tak a ni. Hei. Sazeizia pawh a man chho tan zel a, a tha dawn khawp e, a ti a. Chawngtinleri chu a phun sap a, kar lovah tan tlang lam panin an leng chho leh ta deuh delh a. Hetih lai hianin Partin Chhingi pawh a hlim hle mai. Zamte, kan zingai rawn tel hma hianin Lusei lalna tlang hrang hrang kan kal tawh thin a, ka hmuh tir atang che khanin Lo tho rawh le, a ti a, tichuan Parten Chhingi kawngah a vuan a, an kal chhuak ta a. Tlang pakhat hmun nuam em em mai thlifim lo thaw heuh heuhna hmunah thiang tak maiah chuanin chuang an chuang kai ta hlawl mai a, Parten Chhingi erawh chuanin a ral muang a ral muang em tih an ngaichang phawt a, Khaile, Zamte, kan piah lawk saw han en la, Suk te lal fapa Zatuala hovin khaw run turin an lo thawk a, Diltlang hi Vanhnuai Liana fapa pahnihna Liankhama khua a ni a, nakinah Zamte i la zuk khual pang zin dawn nia a ti a, amah Chhingtei bawk chuan Heti hian a sawi chhunzawm leh nghal a, hetia Diltlang an run lai hianin Diltlang lal Liankhama leh a a khawmite chuanin Manipur lam Phaipui biala Thado run tuma chhuah an chhuah bo lai a ni a, Zatuala hianin kawng lakah a ke a rap fuan a, khuangleng nen A ruang chein ni khat thil thu ah run tum an ni. Mahse a hunah an thleng thei ta lova, a hmain an khua hi Zawlbuk kang vangin a kang zo vek a, khua an thlen hianin run tur an hmu ta lo a ni. Khuangleng an run thu hi dil tlangin an lo hre tawh a, paihte lo kal an rin avangin Khua mi zawng zawng kel luta tlangah ramhnuaiah an kal bo vek a, khawruak mai an rawn hmu ta a ni. Peter Mitdel Suakchhia a nu leh damlo Thangsira chauh chu an hmu ta a, chung erawh chu an man a, inthemthiam nan an hmang ta mai mai a ni. Partin chhingin a rawn ti a, Chawngzama erawh a thinrim hle thung a, Chawngzama ngaihdan a ni lo laklawh a, A mitmeng chu a rawn danglam ta nghal vek a, Partinchhingi pawn Zamte palh hrang tur tam tak i la nei a, tun dinhmunah chuan i la thei rih lo a ni e, ti rawh, i kal tawh ang hmiang a rawn ti a. Ngawi teh, Chhingte, lo va kal rawh, helai hmun atang hianin ni thla tur hi kan tlir ang e, tiin Chawngzama chu a thu ngawi ta reng mai a, Partinchhingi pawhin a hrethiam hle mai. A nih Zamte, hei hi hre reng ang che, khaw chhung lamah hniak i lo hnut chhiar hlauh ang e, a la hun rih loh kha, lo haw har lo la, a ti a. Tichuan Partinchhingi erawh chu Ṭan khawpui lam ah a leng chho leh ta del del a, Khawlah ni a her liam dawn ta ruai mai. A naupan laia a nu leh pa bula thing a put lai te leh lo lama buh an seng lai te, a thiante nena an han inkawi nawk thin lai te chu a mittla a rawn lang thar a, a khua har em em mai a. Ni e, thihna em tuar si lo hianin nunhlui ngaihna hianin thihna hliam hlim tla min siam sak thei fo si. Chutia ngawi renga a thut lai chuan naupang tap ri a hre ta a, naupang tap ri awmna ruam lam chu zawi muanga pan thlain a fimkhur hle a. A thil hmuh avang chuan Chawngzama chu a ding ta chawt mai a, palian em em mai Hmul thiap thuap hianin naupang chu a lo kai kal dawr dawr a, naupang lah a tap nasa si. Tap tap suh tu man an hmu thei chuang lo che, ka hruai ka hruai bo daih dawn che a ti khur khur a, Chawngzama ngaihdan a ni aw zawng lo mai. Rang takin sakei lian em em ah A rawn chang ta. Phung ang tak mai, hmelchhe bawk si bulah chuanin a rawn tum thla ta nawlh mai a, phung ni chiah si lo. Hmul thiap thuapa chuanin, Tu ngei nih, helai ram hi kan ram a nih hi, kal bo nghal rawh, a ti a. A lo vau khur khur a, Chawngzama lahin a ngai pawimawh lo hle a. Kalsawn chu khawi lamah a awp hniam ta ruai ruai a, hmul thiap thuapa lam a inkhawp phei hmul thiap thuapa lamah chuanin a inkhawp phei ta zawk mai. Hmul thiap thuapa pawhin rang taka naupang chu paih leng nghalin keimi Chawngzama chu a lo man ve nghal chat a, hetia an han inbei tak tak mai chu a pui hle mai. Rei fe an inbei a, A tawp a tawpah keimi Chawngzama hianin a nghawngah a hap fuh ta hlauh va, hmul thiap thuapa na ti lutuk chu a rak ruai ruai a, reilote hnuah chuanin a thi ta a. Keimi Chawngzama pawh a inthing phurh a, mihring pianzia ang mai a rawn pu leh chu naupang chuanin mak a ti hle mai a. A hlauh lutuk avangin a tawlh hnung nghal sut sut a, mahse hlim hmel pu sang hian Vala min hlau reng reng suh, engtin mah ka ti na lo ang che. Tu khua leh tui nge i nih? a ti a, naupang lah chuanin a la hlau a ni tih a hriat reng mai a. A aw te chu a la lawi a, Sabual khua, Lalrenga khua leh tui ka ni, a ti a. A hmaah Partin chhingi nena lusei tlang hrang hrang eng emaw zat an lo tlawh tawh avangin Sabual khua pawh chu a hre nghal mai a. Tirawh Vala, Sakeiah ka chang leh ang a, min hlau suh ang che aw. Ka chungai chuang anga ka hruai haw ang che, tih leh Chawngzama chu sakei lian takah cham a ruah nghal a. Sabual naupang pawh khur dar dar chungin Chawngzama chungah chuan a chuang ta a. Sabual khua hi a hlat tham ve avangin hmanhmawh takin a tlanpui a. Rei tawk fang an tlang hnu chuan Zanriah ei kham bawr velah Sabual khawdai chu an keng dawn ta a, Chawngzama chu a han bawk hniam a, naupang chu a chhuk thla a chhuk thla nghal a. Kar lovah Chawngzama pawh hringmi ah a rawn chang nghal a, naupang bulah chuan Vala, Tiraw le, in khawdai thleng ka tla ang che, a ti a. Dai tlengin a tla a, mahse Sabual naupang inrin loh lai tak chuhin A pawm kang lawk a, a hmaiah chuan a chhem heuh heuh a, sabual naupang pawh chu reilote chhungin a muhil nghal a. A bul lungpui bulah chuanin a mut tir a, Chawngzama pawh sakei a chang leh nghalin a chhak pikah chuan a put ru nghal ta daih a. Mahse, he sabual naupang hi chutia kalsan mai chu a tum rih lo va, rei tawk fang a awm hnu lenghawng ar a khuang chiah chuan Thawmri a hre ta a. Pasalṭha pakhat meichher nena rawn kal deva va chu a hmu a, naupang a ai kaihna chu sutin naupang chu a ti harh a. Naupang pawh a rawn tap ta rawih rawih a, pasalṭha pawh chuanin rang takin chulai hmun chu a pan nghal a. Naupang awmna va tlen phei meuh chuan Panglian, helai hmunah hianin kan kal hrep tawh a, engvangin nge kan hmuh loh thei che? a ti a, naupang erawh a hawi hai hle mai, a thil tawn tam zawk a theihnghilh vang te pawh a niang e. Paleng lut, min rawn zawn lai khanin ka hmu reng cheu a, ka ko nasa tuk cheu, mahse min hruaitu khanin tuman i tawng ri kha an hre lo va, An hmu thei bawk lo che min ti a, mahse sakei lian deuhin mi rawn chhan chhuak tih bak chu engmah ka hre thei ta lo a ti a. Nia, dai an thlen khanin sabual naupang kha khawchhung luh tir nghal ngawt sila keimi in min tanpui tiin a tlang au pui dawn tih a hriat avangin a ai kaih mai chauh a ni a, chuvangin a pawi tur lai ber a theihnghilh tir ta a ni. Hun a liam ve zel a. Lusei tlang dunga naupang khawmaw chawi bo leh khua sa thla thin te chawngzam avangin Lusei tlang dung chu a him phah hle a, nimahsela pasal tha te inchona leh rawlrala an chetna erawh a inrawlh ngai lo thung. Tukhat chu Chawngtinleri chuanin Zamte Mawlkawi khua atangin Hla ve tak maiah ai ruam saw kan lo hrilh tawh che ang khanin i pa ruang awmna hmun a ni a, khat atang khanin chinghnia ten sathin leh lung an dah ziah thin a. Sawlai hmun saw sa pawh kan luh tir zen zen ngai lohna a ni a. An lo va lut a nih pawhin tumah kah theih loh tur leh kah ngam lohna turin thawm kan nei thin a ni. Mahse, Varva khaw pasal tha hleitling em em van nei neiin a zui rih tlat mai hi a awm a, a hming chu Kap Thanga a ni. He pasal tha hianin helai saphal loh ram an tih tawh mai thin hi rawn dai luh ve a duh a, Pasal tha khuanu hual bik hi an awm ve a, keini dil tih theihna hman theih miah lo hun hi a awm ve thin a, kal la he pasal tha hianin helai ramsa pakhat mah hi a tihlum tur a ni lo va, i dang bet tur a ni, Lasilalnu Chawngtinleri chuan a ti a. Tichuan Chawngzama chu a tuk zingah chhuak turin hma takah a muhil ta a. Khawfing a chat fel tan ta, Partin chhingi chuan ka thian har teh. Zan thim ngei thei lovin Vartian ram arpa pawh a khuan tak al al chu i hun hman tur hi hun duhawm ni se ka tan hun thianghlim lo ni zel ang Partin chhingi pawn nui deuh rah hianin a lo ti a, Chawngzama pawh a rawn tho chhuak nghal a, Chhingte, reilo te bak ka hmu ngai lo che hi engtizia nge ni ta? a han ti a, Partin chhingi erawh ngui deuh lap hian, Zamte, kan hotunu hian i tan ruahmanna fel tak phuba lak theihna hun a siam sak turah che hianin chanvo min pe ve a, a ti a, Ekhai, a ni maw? Kan tana tih ngei ngei tur a ni tih erawh ka hria, mahse engtin zel maw a rawn ti nghal a, hriat a chak hle mai a. Partin chhingi pawhin chiang zawk chuan a hrilh a, Zamte, Zobawm lamah hringmi angin i lut dawn a, Zobawm khua hi an pasal tha te theihna a sang hle a, an lal pawh lal fing tak leh mi thil chik mi tak a ni. Tichuan he khua hi an ram valh chin leh Khawchhung awm dan vel, mihring nunphung leh zeizia, an tuitlan te leh a hrisel zia te bel chiang turin ka kal chhuak ang a, nang pawh Mawlkawi khawram chhunga Airuam luiah i thil tih tur i tih zawh hunah Zobawm khaw mipui rilru sukthlek zir chiang turin Zobawm ram chhungah ni thum chhung i awm ang, a ti a. Chawngzama pawh a phur ta hle mai a. Tichuan, Chawngzama leh Partin chhingi chu an hna thawk turin an inthen ta rih a ni. Le ka tih chin kha an ni leh rih phawt sela, ngaithlatuten kan ngaihdan te kan lo sawi anga, ngaithlatute zingah la subscribe lo te kan awm a nih chuan khawngaih takin min lo subscribe sak turin inkhawngaihna kan rawn dil e. Episode dangah kan intawng leh theuh dawn nia, ka lawm e.